In zavain chibai ule. Nizan lama kan rawn post ang khanin ih zanah hian in zawhna kan rawn chhang tan dawn a. In zawhna hi nia tam khawp mai a, amaherawhchu chhan tam lutuk hian in awm thei vangin a hmasa indawt danin pakhat atanga sawm vel te kan han chhang ang a, amaherawhchu hun awm chuanin I ai tam te pawh rawn chhan tum ila tha ange. A pawimawh dan in dawt pawh ni chuang lem lo a, tin a hma lo zawt senior tawh chhan lo tam tak kha a awm a, khang kha kan rawn en vek tawh a, khang te pawh kha kan la rawn chhang dawn tho a, chuvang chuan lo hmanhmawh lutuk lo la, muangchang deuh rei rawih in kan la rawn chhang vek dawn a ni. Tuna inzawhna zawng zawng hi a tam khawp mai a, 40 50 chuang vel a ni a, amaherawhchu chu Zaina erawh chuanin sawm vel kan rawn chhang dawn a ni, hmasa indawtin aw khatiang khanin kan rawn chhang dawn a ni. Le pakhatna chuanin kum 44 ka hmang mek a, rai a la har angem ka la insiam lova a ti a, nia in tih takah chuanin vawinia pawh hianin kum 44 vel kha naupai ka clinic ah khan an rawn kal tlat mai a. Chuvang chuanin rai erawh hi chu tlem chuan a harsa tawh na chungin thi i neih mumal a, thi la neih that a, in pa chi te that phawt chuanin harsatna dang i neih lem loh chuanin kum 44 pawh ni la nau hi i la nei thei e, i la insiam lo vangin i la nei thei tih kha lo hria la thain ka hria a, a kum 50 mi thenkhat phei chu kum 59 a fa nei te pawh an la awm a ni. Khatiang te pawh kha awm thei a, chuvang chuanin 44 pawh ni mah la, thil a nei that a, engkim i la that phawt chuanin i la pai thei tih kha lo inhria la. A tul ih chuan i chhul te pawh han thuai la, i chikawng te pawh han thuai la, a thain ka ring a, tin rai theihna, rai hmahna tur damdawi te pawh kha la inchawi la tha ang e. Le pahnihna chuanin Serthak hi engvang nge ni ang chuan pasal nei tawh ka ni a, nupa nun kan hman hian thisen hi a lo put thin a, ka inentir lah in i chhul chu a tha lutuk an ti zel si a ti a. Nia, hei serthak hi a chhan tam tak awm ta a, e infection avang te a ni ta a, bacteria infection avang te, fungal infection avang te a ni a, tin chu loah chuanin E, enge ni zunthlum avang te pawh hianin kan sawi fo tawh a, sir te pawh hi a thak thei a ni. Chuvang chuan kha kha chu en chian deuh kha a ngai a, a bawlhhlawh chhuak dana zir te khanin fungal infection a dang a, tin a thenah chuanin bacterial infection te pawh kha nia, a discharge a zir te pawh kha an ni a. Tin, serh bawlhhlawh chhuak pangai hi chu Mi pangai pawh tam tak a awm a, a thak a, rim chhiat lova khatiang a ni erawh kha chuanin a pangai a ni tih pawh kha lo hria la thain ka hria a. Engpawh ni se i nupa nun han hman a, a thi a nih kha chuanin a lawng nasa ve hle maw? Tin chhul hmawrah khan chawr te pawh a lo awm thei a, tin Chu bakah chuanin i inpawl zawh a thih hi cancer bul tanna te pawh a nih theih vangin kha erawh kha chu en ngei ngei kha thain ka hria a, tin i serh thak chhan te pawh kha lo en chu thain ka hria a, amaherawh chu hmun hla tak i ni a nih erawh chuanin kan sawi tawh fo thin ang khanin antifungal, antibacteria, entir nan metronidazole 400 milligram ni khatah vawi hnih ni nga ang chi te, Tin, chu loah chuanin antifungal ah chuan itracon nge ni candithal kan tih ang chi 200 milligram ni khatah vawi hnih ni nga ang chi te. Tin, fluconidazole kan tih ang chi 100 milligram vawi khat han nei mai te pawh kha thenah chuan a tawk a ni. Tiang chuanin serh chhunga han dah chi te pawh kha tam tak a awm a, three night kan tih ang chi te, tin chu loah chuanin Candithal tih te, Candicl tih te, ah khatiang khan Candicl tih te, tin Cleanse and Fort kan tih ang chi te, khatiang te pawh kha a awm a ni. Chuvang chuanin khatiang ho kha i lo dah thei a, amaherawh chu en chu tha in ka hre khawp mai, inpawl zawh a. I thi te lo chhuak a nih kha chuanin hetiang en a tha han tih mai te pawh hi i pap smear te han la ta ila thain ka hria a, tin a chhung te pawh kha tul ni chuan biopsy te pawh kha lak kha thain ka hria a, nimin lawkah pawh khanin. Nia ka clinic ah nu pakhat a lo kal a, a lo pawh lutuk lem lo va, nia covid a vel avang khanin tun hma chuan pap smear te hi kum tin a lo ti thin a, amaherawh chu covid atang khanin eng nge ni pap smear te thil dang kha a lo ti ta vak lo a, a lo in check up vak ta lo a, amaherawh chu nimin piah khan a rawn kal a, chhul te pawh kha Nia, cancer in tan tur ang te kha a lo ni ta daih mai a. Amaherawh chu counselling te kan han nia, thil a hlauhawm lem lova, tha takin a dam leh thei tur kan ngai. Chuvang chuan engpawh ni se, i hetiang ang inpawl zawh thi ang chi te emaw, kum upat deuh hlek tawh a, thi hul dawn emaw, thi hul hma deuh te emaw, thi hul tawh hnuah te emaw, thi pu te kan nei nih chuan kha kha chu in entir vat vat kha a thain ka hria. Hei pathum leh nia, hmanah khan ka rawn sawi tawh a, e amaherawh chu kan lo inman fuh lo pawh a ni maithei a, kan sawi leh reng reng ang a, ka pu ka ser hi han lip hian a hmawr lik lawk kan ti hei glanopenis, hei zah maw lo la lo la thain ka hria a, kan tih hmai hi khawi emaw han hrut khawih hlek hian a na thin a, ser lip hian a awm thei loh, kekawr te puan nem pawh ni se a han hrut leh hlek hian a na nghal mai zel a, nupa nun han hman pawhin a inlip a, a na zel mai a, nupa nun pawh hi hmang thei loin kan awm tawp mai a, tet te tet lai te atanga awm niin a enkawl zai tih dam dan awm angem? Tiang hian midang an awm ve tawh reng em le? Hei case vang tak a ni a, amaherawhchu mahnia khanin Surgery te pawh kan rawn a, heng erawh chu i uluk taka investigation tih a ni a, tih a ngai a, hei hi enkawl dam thei chu a nih a rinawm an ti a. Engpawh ni se kha kha chu i surgeon te pan a ngai ta a, i duh chuan min rawn rawn la, surgeon te pawh kha ka lo pan ka lo rawn theih che tih te kha lo hria la, hetia ralkhata i han in enkawl damdawi han chawh mai chi kha i ni lo vangin i hei hi chu surgeon te nen i kan la inrawn tlang a tichuanin kan la sawi ho dawn nia, lo lungngai lo la, i tuar rei tawh em mai a hei chu i dam vat hi a ngaiin ka hria a, chuvang chuanin. Engpawh ni se, khawiah ngei awm ka hre lem lo vai awm hla nih phei chuanin nia, i a inrawn dan dan te pawh i rawn kal thei lo nih te pawhin kan la sawi dawn nia, special takin nang hi chu ngaihtuah i ngaiin ka hria. Le palina chuan kan hmasa ber teh ang a tia mahse hei hmasa ber lo tlat mai a palina ni. Kum 31 ka hmang tan mek a, ka kawng hi a sa thin a. A hlauhawm em? Hmeichhe dang hian kawngsa an sawi ve vak hian ka hre lo a, ka hlauthawng ve deuh thin. E, sawi e a, kawngsa tih hi mi tam takin an sawi a, kum 31 na i hmang mek a, kawngsa han tih hianin a tlangpui thuin i zun kawng infection avang te pawh a ni thei ta a, zun kawng lampang te, ril lampang te, tin hmeichhe lampang ah te pawh hianin a awm thei tho mai a, chuvang chuanin thil hlauhawm lutuk chu a ni lo a, mahse zun han exam te emaw, ultrasound te tih emaw, i chhul te han exam hi chu a tha hrim hrim in ka hria a, mahse Thil a lo hlauthawng lutuk suh, mi tam takin hetiang hi an nei a ni, an sawi lo mai mai a niang i hnenah, ka hnenah chuan an sawi tam khawp mai, kawngsa tih te, taisa, taina tih te hi kha kha kan inchhan theih dan ni se, eng pawh ni se remchangah in en chu thain ka hria a, damdawi nge ni ral kha ta inchawh mai chi ni loin ka hria e. Le pangana chuan kum 49 ka ni a. Thi ni kum vel atang khan thla ka ta vawi hnih ka nei zeuh zeuh a, thi hul tur ka ni hial tawh em mi? A ti e, ni thei e. Kum 49 ni tawh a, mi tam tak chu 45 te pawh a an hul a, a then phei chu 40 thawh thawh a, amaherawh chu 45 atanga 50 inkar vel hi thi hul rual chu in ni tawh a, Everest in thi hul Hun deuh kha ni deuh tlangpui tawh a ni, 45 atanga 50 inkar kha. Chuvang chuan tunah chuan 49 a nih tawh avangin ih thih hi chu mumal tawh dawn lo va, thi hul hma kum nga atang te pawh hianin hormone imbalance te a lo awm tawh thin a, ih in ovary te, in chibawm te a lo chak tawh lo a, hormone kha a lo ti chhuak tam vak tawh lo thin a. Chuvang chuanin Khatiang kha thi te pawh hi a mumal tawh lo a ni. Tin, chhul te pawh tlemin a lo sawng teh deuh hlek thin tawh a. Kha vang khanin e thla khata thla khata vawi hnih ka nei zeuh zeuh a, thil tur ka nei hial tawh engem i tih te pawh hi thil awm thei a ni. A chang chuanin han awm zeuh zeuh a, han reh leh te kha awm thin. Thil hlauhawm lutuk chu a nih a rinawm lo engpawh ni se, vawi khat tal chu la in entir la, gynecologist ah la in entir la thain ka hria. Le parukna ka pu nikum January thla kha nau nau ka chhiat a, nau ka chhiat atang tun thleng ka pai thei tawh lo. Thla hnih tawp te hi ka period lo thin a, chuan ka serh a thak thei si a, bawlhhlawh rim chhe deuh deuh a lo chhuak thin a, enge awmzia niang le? Ka in entir tawh a, i chhu lawng a nasa min ti a, mahse kan kal leh hnuah a dam vek tawh min ti tho si a, naupai ve kan duh tawh si a, kan pai thei si lo, enge awmzia niang le? Nia hei nikum January Thla khan nau a chhiat a, tun hian hei January thla a lo ni leh tawh a, kum khat a lo ni tawh a, a rei ve tawh ang reng khawp mai a. Tin, hei thi te pawh hi i nei lo zauh zauh a, thla hnih tawp te nei tawh lo a, chuvang chuanin tlemin A nge ni i ovary function hi tlemin a chak lo deuh hlek ni te pawh hianin a lang a. Eng pawh ni se he chu in entir a ngai a, i chhul te pawh han thu a, i chukawng te pawh han thu a, khatiang a han tih khan chuan i rai thei mai chuan ka ring a. Tin a chang chuan hei thi an mumal lo deuh hianin i eng nge ni chhangkhatna kan tih ang chi hi chhangkhatna atan ni lovin indanna atan ni lovin chhul Nge ni hormone balance nan khan a tha a, a chang chuan chhangkhatna te thla thla thum te kan han pe a, tichuan naute pawhin lo pai ve leh mai thin bawk a. Tin, nau pai awlsamna damdawi te pawh kan sawi fo tawh a, kha letrozole kan tih ang chi te, tin clomiphene citrate kan tih te leh thil dang dang te pawh kha a awm a. Tin, chibawm chakna te pawh, chhul chakna te pawh awm nual a, khang te pawh kha i la ei tam lo a ni mai thei a, eng pawh ni se hei hi chu ralkhata han inchawh mai lovin en deuh hlek te i ngaiin ka hria a, hei in upa tawh, in upa mai ang tih te pawh hi a lo awm a, kum khat lai kha i lo pai tawh lo va, nau chhiat atangin Chuvang chuanin nau chhiat hnuah hian infection avang te leh eng emaw avang hianin nau han pai thei loh mai te pawh hi awl thin a, chuvang chuan en deuh hlek chu i ngaiin ka hria e. Le hei pasarihna a ni tawh a, kum 18 vel lin thi nei tha lo nei apiang a tain em em ang hi engtia tih chi nge kum 18 velin thi nei tha lo Nei apianga tain em em hi engtia tih chi nge niang tih a ni a, nia hei hi thil neih tha lo han tih hi eng nge niang aw i endometriosis an chiang te pawh kha a ni mai thei a, tin PCOS kan tih hmahnia ka rawn sawi tawh ang chi PCOD ang chi te pawh kha a ni mai thei a, chibawmah te liau liau ang chi te emaw bawk te emaw endometriotic cyst ang chi te pawh kha a awm thei a. Khang anih kha chuanin ultrasound han tih te pawh hi a that kan ring a, tin thi nei a tlai nat em em hi chuanin nia endometriosis emaw chocolate cyst emaw eng emaw PID te pawh kha a lo ni thei a, chuvang chuanin ih nang erawh hi chu in enkawl chu tha in ka hria a, doctor ngeiah hian rawn kal ta ang la tha in ka hria a, tin ultrasound te pawh chu tih a tha ang a. Umm, tin, hmun hla taka i awm a nih erawh chuanin thi neih tain em em thinah kha chuanin nachhawkna kan sawi fo fo tawh thin naproxen 500 kha ni khatah vawi hnih thi neih lai te khanin han ei thin ta la thain ka hria a. Tin, thi neih tha lo nih chuanin kha sul chakna kan tiang chi te pawh nih cycloset te pawh an ei a then chuanin ten ml in khatah vawi hnih thla thum ten an ei ta a. Tin, chibawm chakna uva bless kan tih ang chi te pawh hi mum khat ni tin vei khat thla thum ang chi te pawh lo ei ta la, hmun hla taka i awm a nih phei chuanin ei ei leh in te kha lo ti tha la, i thau a nih phei chuanin a i weight te pawh kha lo reduce ta la, lo tih hniam te kha lo tum ta la, exer te lo la tha ta la. Tiang chuanin thi te pawh hi nei that mai ka ring a, thi nei tha lo tam tak hi thau vang te pawh hi a nih theih a. Exer te an la lak a, tin rilru hahdam te hi a pawimawh khawp mai tih te pawh kha kan sawi tel a ni e. Tin, pariatnaah chuanin ka pu tunah hian nula kum 27 ka ni a, ka period ve tan tir atang khan thla tin neih thlap thlap hi ka nei ngai lo hrim hrim a, thla hnih thla thum te a rei berah thla li thleng ten ka awl thin a, umm hei pawh in chimin kha inang deuh, in entir kher a ngai angem? A, hei chu tha chu ka ti khawp mai, entir chu tha ka ti, ultrasound te tih tha ka ti a, na leh insaselna ka nei hran lo va, white blood hi ka ngah hrim hrim a, engtik lai pawn panty liner ka hmang reng bawk a, thil hlauhthawn awm a ni angem? Nia, hei hi panty liner hmang reng a, white blood kha awm deuh reng a, a rim a chhe lutuk lo a, eng emaw te a thak te leh eng emaw te a nih lem loh kha chuanin thil hlauhawm chu a nih ka ring lo. Amaherawhchu en ve hrim hrim chu thain ka hria a, thi nei mumal lova thla hnih thla tum te thla li te in awr kha chuanin i ovary kha duh angin a function tha tawk lo tihna te pawh chu ni thei a, thin thisen te pawh i nei tlem thei te pawh a ni a, chuvang chuan ultrasound te han ti ila chhul bawk te pawh kha i lo nei nih phei chuanin khang te pawh kha in enkawl dan te pawh kha awm ka ring. Thei hram chuanin in enkawl chu thain ka hria a, doctor gynae, gynecologist hnenah ngei rawn kal ta la, thil hlauhawm lutuk chu a nih ka ring lem lo a ni. Tihianin pasal te an han nei a, a chang hi chuanin fate an han nei a, thi te pawh i mumal leh ve mai a ni. Thi mumal lo nei chhan tam tak awm ngaihtuahna atang ringawt pawh hian rilru hah ringawt atang te an zai te leh stress atang ringawt pawh hian thi te pawh a hul tawp tawp thei a, thisen neih loh vang te pawhin thi te pawh a hul thei a, tichuanin chibawm that loh vang te, a chhur that loh vang te khatiang kha thil hi tam lutuk a ni, thyroid avang te pawh a nia sawi tur tam lutuk, chuvang chuan lo thlaphang reng reng suh, thil ho te pawh a ni thei a ni. Tichuan le hei pakuahna chuan kum 39 ka ni a, nikum hmasa khan ka chikawng bawk vawi hnih nan an paih a, chuan ka insiam tir nghal a, ta tang chuan ka thi hi a hul deuh mai a, ka in entir a, thilihna te min chawh mai zel a, mahse ka nei chuang lo. A hlauhawm angem? A ti ta a ni. Hei kum 39 khan i ta chikawng bawk vawi hnih zai tih khan i vari te kha i chikawng nen khan a inzawm ang kha kha i vari te kha paih tel a ni mai thei a ni. Ka indanin chikawng bawk i tih kha chibawm nen a inzawm inchar a khatiang a chibawm te han paih te pawh kha a ni mai thei a. Tin i chibawm nen i chikawng te kha a lo inchar ang a, chibawm kha i lo nei tha vak tawh lo ni mai thei ovary kha. Chuvang chuan. E khate ni kha chuan thi kha mumal tha lo thei ni, i chik bawm te an lo paih tawh ni kha chuanin eng pawh ni se khatiang a nih ah kha chuanin a tha ber kha chu i thi neih mumal that theih lun chuanin oral pill kan tih chhangkhatna kan tih ang chi hi regular taka ei kha a pawi reng reng lo a, kum 39 chauh a lo ni a, 40 li nga thleng ang pawh khanin duh chuanin heng a ni oral L kan tih ang chi te emaw Lloyd kan tih ang chi te emaw oral pill tha A deuh hlek ang chi te pawhin ei ta ang la i eng nge ni thi chu i rawn neih chhoh leh mai chu ka ring a, ni 21 i eng a, tichuanin kar khat i chawl zel ang a, i chawlh chhung khan thi rawn nei ang a, tichuanin kar khat hnuah erawh kha chuan ei leh zel ang khatiang khanin thi nei duh chhung kha chu ei mai tur a ni. Tichuan le a dawt leh chuanin. E, pakuana, kum 39 ka ni a, ni kum hmasa khan ka chikawng bawk vawi hnih nan an paih a, e hei chu tunah khanin e ka chhang tawh e takana kha kha sawmna a ni dawn e. Ka insiam ngam tawh si lova, i thi a hul tep tawh ang, insiam duh tawh suh min ti zel a, Kum engzah nge niang aw mai ra chu e hetah hianin umm a tawk pai sawi e. Fa chu pathum ka nei tawh a, ka hrisel em em lo vang hian ka pai ngam tawh si lova, indanna damdawi ka ei ngam bawk si lova, sex kan hman pawn a chhungah hian kum sarih kan ti tla tawh kan ti tla tawh lo a, kan pa hian naupai a hlau ve tho si a, mahse rei ve tawh si a, hetiang reng reng hi chu a ninawm ve tawh thin si a, rai awl em em hi rai awl em em hi ka ni bawk sia, ka pu kum 44 ka hmang mek a, raina chance hi a la tam viau angem le? Tam chu tam tawh lo a ni, kum 44 nih chuanin thi te pawh kha a mumal tha nge tha lo chu ka hre tawh lo va. mumal vak tawh lo mai thei a, raina chan chu i nei tlem tawh khawp mai a. Chuvang chuan hemi eng emaw indanna leh thil dang hmang lo pawh khanin a han hmang ta a ul a, a thil pawi em em chu ni tawh vak chuan ka ring lo a, chan chu tlem tawh khawp in ka ring a, zeuh ang chauh a ni ang a. Amaherawh chu thi hi a mumal in i nei mumal tha em? I nei mumal tha erawh hi chuanin kum 40, 5, 6, 7, 50 thleng pawhin nau pai theihna chance chu a awm a. Tin hei i tan hi chuanin leh kum 44 ah tawh hi chuanin chhangkhahna mum han han ei ang chi te hi kan ti vak lo a. Ih multiload tuna chhangkhahna atana kan dah chiang hi a hlauhawm lo khawp mai a, nem khawp mai hei mi tam tak hian an sawi sel a, chuvang chuan heng hi dah ta ila ih side effect kha nei lem lo va, kum nga daih a ni a, khami hnuah kha chuan i pai dawng tawh lo hrim hrim a, tun atang kum nga hnuah chuanin chuvang chuan khang te pawh kha tha in ka hria a. Tin, khatiang kha i duh lo a nih chuan, i theih bawk si a nih loh chuanin hei i inpawl hmaa eng nge ni sera a mum han dah chi kha kha a awm ta a ni. Chu chu i nanoxinol kan ti a, a engloah chuanin khatiang ang kha i a mum awm a ni. Inpawl hma khan an han dah ta mai a, tikhanin darkar khat chu kha khan a veng ta a. Kha kha a pawi luain ka ring a ni khatiang te pawh kha today vaginal tablet an ti a, a hming chu today, today vaginal tablet an ti ta a, nanoxinol kan ti a sap tawng takah chuanin chawng te pawh chu lo hmang la, tin nia ka sawi tawng khanin copper tih pawh kha lo hmang la a pawi luain ka hria i thil hlauhawm a ni lo ve, a ei chi erawh kha chu ei tawh lo la tha ang. Le, kha kha zawhna sawm vel a ni ta a, nie tam tak tan hian chuan a ninawm khawp mai a, i zawhna hi a tam si a, e pakhat hi chu kan bel leh hram ang a, hei hi chu zawhna hi ah vanneiah hei ka dah teuh mai a tichuan heng kan la a tiang kan englo khan hei hi ka ka thlang nalh mai a, hei hi a vanneiah ah mi vannei ni mai rawh se. Ka pu zan muthilh hi a har ka ti lutuk a, zan sawm vel hi eh zan dak 11 vel hi ka muthun a nia, muthilh tum hian mut hi ka sual nasa thei lutuk a, ka taksa a za a, ka ke phah a sa a, ka hrethiam lo, muthilh a harsa khawp mai, khawva dawl hnaiah te hian ka muhil thei chauh thin a, ka zung sek a. Ka zung hnem vak lo, mahse ka mut atanga ka muthilh thleng hianin vawi nga atanga vawi sawm inkar chu ka zung thin. Tui ka intam lem si lo a, zun chhuak ringawt pawh hi ka muthilh ka muthilh luihpui thei lo. A chhuak em em zel bawk si, engtia in enkawl tur nge ni ang? Pakhatna chuan nia hei hi. Tunge niang aw, mipa nge hmeichhia niang aw ka hre lo va, mipa pawh ni thei a, hmeichhia pawh ni thei a, umm hmeichhia ngai phawt tiang. Hei hi pakhatna chuanin zunthlum i nei nei lo khan test phawt rawh. Pahnih lehna chuanin i zun kawngah khan hnai awm leh awm lo kha lo test phawt rawh, zun kawng infection avang pawhin eh a zun sek thei ta a, zunthlum i neih avang pawhin a zung sek thei ta a, tin nia i mut Hilh theih loh kha chuan zun sek kha chu awl khawp mai a, zan khatah vawi hnih, vawi thum, vawi li te pawh kha zun kha a awm thei ta a ni. Eng pawh ni se nia i mut theih loh viau erawh chuan mut theihna damdawi te pawh kha ei zauh kha pawhin ka hre lo va, chutah chuanin Nia, tunlai hian hei mut theihna damdawi te pawh hi doctor prescription lo chuan a lei theih loh a, lo kal tang la kan lo chaw mai cheng a, zual fresh kan tih ang chi te emaw a tam tak a awm mut theihna tur ang chi kha, khatiang chi pawi lo chi, dik theih loh ang chi ti mai la, englai pawh ei ngai lem lo han mut zauh a, han. I vawi khat i mut theih kha chuanin a mut theih chhunzawm ve theih mai a, i mut loh reng mai a, zan hnih zan thum zan li mut theih loh chuan a chauh theih em em a, chuvang chuan khatiang te pawh kha ei zauh kha thil pawi a ni lo reng reng a, ka sawi ang khanin zun te chu han exam phawt ila, i blood sugar te pawh kha han exam ta ila tha in ka hria. Tin i chhul te pawh hmeichhe nih chuanin chhul te pawh kha a lo fual thei ta a, i phing te pawh a lo fual thei a, khami vang te pawh khan zun sek te pawh kha a awm thei a ni. Chuvang chuan hei chu lo kal lai in en ngei la thain ka hria a. Umm mut theihna te chu han ei la, i mut han mu deuh hlek la, tichuanin a lehpek ang te pawh kha nge ni i mut theih chhoh mai chu ka ring. Le a rei tawh viau mai a, amaherawh chu pakhat chu kan ti leh hram e, khawi ber hi nge ni ang aw kan ti ang aw hei hi ti dawn ila chhang a khawi nge ni ang aw umm e khai pakhat pawh hi nie nakinah umm hei le pakhat kan chhang leng e. Umm, ka pu ka zawhna hi min chhan theih chuan ka lawm ngawt ang, chutih rual chuan midangte tana malsawm ti tura inpekna hi ropui ka ti a, hriselna tha rei tak dam turin duhsakna ka hlan che nang pawh le. Umm, chuan kum 34 ka ni a, pasal ka neihna hi kum thum na ni ve ta a, nau hi vawi hnih kan pai a, kan chhiat ve ve a, hman pawi tehlul e aw, vawi hnih an pai tawh a, kum 34 ni tawh a, an chhiat ve ve a. A vawikhatna kha chu chhul ziah a ni a, vawihnihna kha chu min ziat lo thung a, tunah hian ka la pai leh miah lo va, doctor dang hi ka pan ve nual a, ka chhul hi a lawng an ti a, umm, damdawi ei aiin chhul chhungah te pawh damdawiin kap lut a, ka zia ve mai a, mahse a hnuah A ngaiin ka awm leh thin a, thla khat thi neih loh te ka nei thin a, ka intest a, nau ka pai chuang bawk si lo a, engtia in enkawl nge tha ang a rawn ti a ni, hei vawi hnih lai an chhiat tawh mai a, pawi khawp mai a, umm hi chhu lawng kha nie i enge a en chian ve te chu tha khawp mai a, chhu lawng hi tunlai ah hi chuan enkawl ni cryotherapy te an ti a, gas nitrous oxide a han deh a. Dam mai thei ang chi te pawh kha awm ta, chhul lawng vang te pawh hian nasat viau chuanin naute pawh i pai harsa a, tin nia i chi kawng te i chhul te pawh kha han thuah ve hrim hrim ta ila in upa lutuk lo va, tin chhul chakna lampang ang chi te hei ni vitamin E ang chi te, tin folic acid ang chi te pawh han ei chho ta la, tin chi bawm thatna tur ang chi. Ova Bless kan tih ang chi te emaw, Ova Care kan tih ang chi te emaw, nitin vawi khat thla thum ang chi te pawh hian ei ta ang la, thla thum vel te pawh an ei ta ang la. Tichuan i pai chho ve mai chuan kan ring a, in pa te pawh hi a chi hian exam leh ta ila a lo tlem thei a, tin a lo chak vak lo thei bawk a, kha te pawh kha tih leh kha chu a tha in ka ring. Eng pawh ni se hei lo pa lo vai pai leh thei mai turah kan ngai a, heng hi chu. A hran pa hetianga ralkhat damdawi inchawh mai lo hianin in en ve deuh hlek te pawh chu tha in ka hria e. Umm, kha zawng kha ni mai sela hei rei lutuk anga a bak erawh chu naktuk lamah kan han chhun zawng a, naktukah te pawh hianin a rawn zawh ngei kan tum dawn a ni. I rei deuh hlek mahse a lo nghak tang tang ula, naktukah erawh chuanin vawiin dar 12 thlenga inzawhna kha chu rawn zawh hman ngei kan tum dawn nia. Umm, in zavaiin mang tha u le.